mấy chia anh thiên rim chuan duat la mi pa anh thiên rim chuan inu te khoi tir la mấy chia chu aril ru anat ma viau chuan duat la alim thei viau chuan thil pek pe la atong tlem viau chuan ngai sak la atong du viau chuan ngai thla la athiek thu achiat viau chuan ring la asa zum viau chuan ngai poimo la a boi viau chuan hrethiam la amit tuyatlak chuan kwa la amamo cha chuan nai la adu zonga chuan zalen na pe la athin rim chuan thlem la alungai chuan nem la adam lo chuan akianga la ala thiang lim chuan khoi chasu ti chuan mai cha kholo tongmia lovin dam chung ko pui inei thayang achan chu mai cha kholo lutuk an ti te hi mi pathalo an ton thin wang lom ma sei hria em athiang lim to lo wanga I hmanga ina ane pha ero chuan I phu lo mi pa chu aril ruanat mat viau chuan inute khoi tirla atong tlem viau chuan inute khoi tirla atong du viau chuan inute khoi tirla athik thu achiat viau chuan inute khoi tirla aza zum viau chuan inute khoi tirla aboi viau chuan inute khoi tirla amituyat lak chuan inute khoi tirla amamo cha chuan inute khoi tirla athin rim chuan inute khoi tirla alungai chuan inute khoi tirla adam lo chuan inute khoi tirla ala thiang lim chuan inute khoi tirla ti chuan adam chungin alo zong chang to ang Solomon kan nu pui za sarile mei za thumane ni chu ngai tua chiang teu anuam pang pangang chu